Indonesian horror movie lam hi kan ngay na chuwang chuan tunruma po rikep le ila athaang. Ram hoi ti ture mem ani ran lova. Ani ho hi doi manga intha. Indoi le black magic ti vel hi anwar thei le ani. A film ming hi dakop suasar ni in. A zia chu mithe ruang silfai tu ti na ani. An kaltsara chuan mithi anumin thana phuman ni emo. Anin haldon poin mithi ruang chu silfai masatrinin. Chumin nuwa chau chuan in phum le in hal hi antitrin ani. Mei chapat ni nufa an lo lang. Siti le afanu lila te anni. Anni hi mithi ruang silfai tu anni. Nikhat chu lila chuan. Anu chu zuin. Mithi ruang pakhat chu silfai an lo tum mek. An silfai ma chuan an trong traya. Chu mai chu nilovin. Ruang chu minung ang maya biayin. An silfai don avang chuan. Ngay lo lama ngay lo turin an nyen telbok. Lila chuan an kuna puan ahim rual chuan. Pujiang le mai. Amit le lam chu chemtea vi ang mayin. Chip nuay mai. Chu baka at nung zang chu vuak na nu ma ang mayin aduk nuay bok. Anu chu atil mute ahil ngal. Anu chuan ngoy renga tifai turle. Mithi nito ma sela ruang chu hazaturin ahil. Tisen thang rima vang chuan lela chuan silfai hartiin aluak lek trin. Anu nena harsa di tu ahil ngeke. Achan chu lila tan chuan. Until di mek chu avay kat na ani vang ani. Ruangan silfai mek chuan amit aron meng. An nufa chuan an pujiang le. Sin chu in thak zuin kopakat alo lang. Mei chia kan hu mek hi. Ming chu ida ani. Ida hian ava pa lanau pangkak chu nupui nei tir atum. Chumini chuan ruang silfai trin tu. Siti le atrian tepo anron kal. Anzi nga chuan teri chau hian pasal anei lo. Midang zong zong chuan pasal nei tuin ma se anin chen vekto. Nuthoi anni ti na hani chu. Engwa nga inten nge anni. Zoi zoin kan lahe chau ze lang chu. In nei programa zo chuan siti le atrian te chuan. Ida chu ava pa in nupui ane avang chuan an lompui tu an vasil. Siti poin afanu alulan veta ka chuan. Ida chu achuasan. Kalkonga siti fapa chu alulang. Ming chu arif niin. Anu chuan. Nachatak zong turle. An chungkwa chu chom tuay turin ahil. An malama chuan mei chepakat alopay. He nu hi rika ane. Arif nen hian in kon ngay tak ane. Siti chu trong trai turin aruma aom mek. Trong trai tura atufel rep ti chuan. Pon lama thoma siya. Tuk ver chu hongin aen. Ma se mu anei lo. Trong trai chia tiin akianga tuemo omin asya. Ma se inti buay tir atum ran lo. Tuemo hian adara aron koi. Pujiang kermai. Ma se afanu lila alone. Lila chuan makeup artist kani teilo chan hi. Iwang ane. Kapi kan ruang silfai na hi alo tokren to china. Ati nuwa nangin ichun som velea. Tuna keile zelin katokang mo tiin alung oilo tua soy. Anu chuan nangin hena hi itolo chuan tok tei turdang tuma kanom lo hi tiin alo chang. Lila chu tinrim zual sawin. Awunaw pa po aom vereng tu soyin. Awunaw pa anga dudan dana ve adu tu asil. Sidi eroin changay na relovin angoy reng. Sidi chuan in nei niya changa hon chu ei tumin ahong. Ma se changa chuan pangang alo om. Tildiglo oma ngayin chua atum. Information mai katang chuan ida thi tu anron puang. Afanu chu pona chuak lo tura tiin. Kong har chu chataka kar turin asil bok. Awunaw pa arif lo ho huna lo mu ve mai tur chuan ati. Sidi chu idate in lampan chuan akal ngal. Idate in avathen chuan kuma tisen kai nuay chu amu.
chu mai chu nilovin ida mitle lam chu chemtea havi niin adar nuai bok athil mu awang chuan CD po aphuchiang hle lila ama chawa hamut lai chuan silinga chuan mi tu emo kalang mai in oma hria tho chuakin chunglam aen siling chu halo ke in a ke them chu chuat la ya chuan aron ta a thom no then khatte chu telin chua tum arif po lo ho in engwanga chuatum nge ini tin azot thilom dan chu hrilin anu nau chuan siling chu an siam tha CD po aron hoto ina thendon te pa chuan chawin atlu lila le arif chuan anu chu in chunga an throilut CD chuan khurdeu ser chung chuan nual chu atal lila chuan enge ti itum ti nazot anu chuan pon thisen kai noi chu lola chuakin haral atum thu ashil lila chuan engwange enge theng ti nazot non le anu chuan ida thomno ani thu ashil seizom lein nidanga po mithiruang kom lo hlana isil fai ani poin an thomno chu I haral vek thin tur ani tin ashil bok ruma kalin dartlang ma chuan dingin a inbi a hmel chu danglam ta viau hian a mu a chau em awangin amit vai ni maya angai CD chuan kong kharte ikal thaem tin lila chu azot ma se chon tu anei lo lelam hoin aen lila chu alo om lo reilova lila chu lo lutin amu vele mai bok anu chuan afanu om dan chu mak atirir hle CD chuan afanu chu ngai dam dilin athil ti zong te chu atan chawa ti ani thin thu ashil seizom lein mitin te hian kan nuna ti tur poimo kan nei theu tin lelam hoin amuzui CD chuan thomak tak ahria thoma riat na lam chu aen himtha raphak taka alam pana lokal amu chiang taka tunge ti ahriat ma chuan himtha chuan ahroka ron manin athat zuita ane atuk zinga halila alo har chuan abulamu anu raphak taka thia amu chuan hlaule khur chung chuan arak vak mai arif chu lo lutin anu ruang lo letreng chu aron huve bok khomi te chu local khomin an zinga pakhat tudi chuan lila kan tlai mai don inu ruang khi silfai mai ro tin angen ana poin reida nga chi ani tolo tin tuti thu sei chu alo tui ni ve bok an khuwa hami pakhat chuan arif chu anu thi dan chungchang azot arif chuan anau sayang chuan hrilin damlo na le natlok na engma anei lo thu le a thi zan khan tuma anina midang local anom lo thu thleng chuan a hril lila chuan anu ruang chu phum thei tur chuan asil fai kan sia anu chuan rap thak takin amit aron meng lila chuan khamwang taka aruang chu silfai tir turin angen athina bo hadam taka pom turin angen bok anu mit aching ti rual chuan amit aching ve bok anu gut chu vuanin iruang katifai thei hi katan chuan choi moina ani ati chu thu aseizo chuan anu tharau chuan lila chu ama ruang nge tifai turin aron pui anu chuan akaron ang lein aka chunga thil om chuan lila chu ara phle alak chua chuan thirbung hling nei alo ni chumi nu chuan anu ruang chu an phum mi te chuan lila ti unau chu an nu thina awang chuan an torpui thu an ron sei liam hlom chumi zo chuan amalte te in an kalsan ta hlom ane tlailama chuan ana in lila chu hawakmu in anu an ralna puisatling khom chu ape ana chuan lila nu le ida thamwang taka an chol theinan tongtrai turin asom zui lila puin ana thu sei chu pomin atel pui ngei tur thu chuan achang
An thenom te chuan CD khuma thisen lo an hmu chuan an ra ple. Lila nena chuan a thi chan chu an zot non le. Lila chuan rang takin kong khar chu a in khar khum mak. Arif chuan an hathona man rua a en fel lai chuan. Lila chu lo kalin. Kanu thina hi ituar tok lo tiin aron hau. Kanu ruang silfai le song bol po idu lo tiin aang kumbok. Arif chuan a man roda na box chu lain. Lila chu a chuasan. Lila chuan anu silfen asuk mol lai chuan. Anu thom noa chuan thil maktak amu. Chu thil chu thirbung hling nei kha ane. La katum chuan chu thil chu abozui day mai. Mi buite chuan heng thina hi eng tin nge azonin akhen theisok tiin an rap le. Teri lo langin an ni triandun hau chunga hian tu emoin an sia alo ani mailo vang mo tiin angay dan aron soi. Ana chuan teri thusay chu aron kak. Teri chuan akut zung tang chu chemte chuan azaipal. Thisen chu thalaka chuan akay. Sin chu in thak zuin, siti le ida te tharau hadam taka anchol theinan mi puite chuan trong trai na an nei. Alai taka le kabu anda chu kut hian aron ban. Chu thom chu teri chuan shiayin, kut pilbo na lam chu haen. Ma se muero hanei zui lemlo. Siti le ida te tharau chuan, teri benga chuan tu anron soi. Teri chu lauvin aron awak vak mai. Thi ka dulo tiin aron trong chuak bok. Mi puite chuan in beng dai turin an ngen. Eang chu ron tim zuin bati an chi. Trong trai na chu an mang chun zom zel bok. Chuta lila chuan anu le ida tharau chu ahmu. Makti na le lau na chuan aron tuam hat. Achan chu abula chuan ana chu thureng siin. Atha amudel ve chu mak atizual le ane. Thok le kata ana tharau chuan ron zuanin eang aron zui ngal. Lila aho nu chuan in chunga anu ngay chu. Atong trai don apianga ahak trin. Puan var ngay chu hain trong train avahu. Lila chuan koi avatum. Chu vele puan var chu chuada chuan kain tuma mu anei lo. Chuada puan var lak tum chuan apay. Chuta thirling nei chu arap. Ake apoy rual chuan anu tharau chuan nung lamatangin bencheng lo turin aronti. Ana le afapa bimo lo langin. Bimo hi ramdanga kalatuma vangin. Anu chu angay tua lea. Atel lovin aom thea ngem tiin azot. Anu chuan kom thei mayang tiin na chang vebok. Chutia anti ti lai chuan. An rum kong khara tranga loen thatu chu. Anu chuan amu. Aen reng lai chuan. Bimo chuan enge ian reng tiin aron zot. Anu chuan engma anilove tiin achang. Bimo ain siam lai chuan. Anu eroin atil mu chu. Eng til nge ti enfiatumin. An ruma chuan alut. Almera chunga tang chuan thoma sia. Almera po amain ain khar zui ngal. Honatum chuan ahong thei haulo. Almera kong khar chu amain ain hong. Eng til nge ti in ain fia. Chuti lai chuan kutlo lang zokin. Ana chu apot lut. Bimo chuan anu thom chu siayin. Ruma chuan lu atum. Ma se kong khar chu ahong thei mailo. Rum chunga alut nu chuan. Anu chu thisen kai nuayin. Raplak taka tiin ahu. An koho tu chuan. Arif nena. Afarnu lila chu kova. Ana ruang chu silfai turin ate. Arif chuan lila chu. Ana ruang tifai turin. Komi puiten an haring to tu ahil. Ma se lila chuan adu lo tu le. Ahau tuin aron chang vebo. Chuminu chuan. Bimo po anina ron kalin. Lila chu ngen viau ma se. Lila ero angoy reng tung. Lela ma pulis pakat chuan. Mi patum lain tina. Raplak tak takin antong toa. Eng vanga komplain the lut lo nge inni tiin. Hotu pakat chu azot. Pulis chuan. Bimo chu anu ruang postmortem turin angen. Ma se bimo eroin adu lo.
soi chun zomin anu chu mi kut tuara thi anilo tiin a soibo. Lila amutlai chuan ana tharau chu muin min puiro tiin aron au. Lila chu hlauvin tlan chuang halatum. Arif nen anin tok. Arif chuan ana ruang chu vasilfai maitur chuan ati. Asilfai lo ani chuan pulis ten ruang chu postmortem antum tu arilbok. Lila po lau chung chung chuan ana ruang silfai tur chuan akal. Lila chuan ana ruang chu silfai tumin nanay. Aka chunga chuan thirling nei a omle omlo aen masa. Ma se engma ahmulo. Kamuang taka asilfai lai chuan ana chu alo chuchuak. Lila lau lutuk chu tlan chuan achang po shalovin akia nga chuan atutop mai. Ana chuan apum chu abeng mai. Lila chuan apum aen chuan thirling nei chu amu. Alak rual chuan ana po amu vele mai bok. Ma se amit aro alameng reng. Lila chuan amit chu ching tiratum. Ma se aching te haulo. Ana chuan lila chu ronmanin min chan chuak ro tiin angen. Atopa lila chuan ana ruang chu kataka silfai tein. Chuminhu chuan ampum teita ane. Bimo chuan lila chu anu ruang kataka asilfai sakavang chuan lom tu asil. Bimo chuan soizom zelin anu tidon kan nur tia tue mohming alam tu asil. Lila chuan tunge chuchu tiin azot. Bimo chuan thalak dana albam chu lain aen tir. Thalaka chuan nur mel alan lo avangin tunge ani ti anfetei lo. Chu may baka nur chu anu tian luiday ani avangin tuna konge aom tipo anfeto lo. Teri chuan intikhetak kian inu le midangte tina chung changa hian til inang tak aom. An zavai kan an tiin tisenin an khat veka chu wang chuan tue moin an sia alo anyang tiin asil. Lila poin teri thusoi arang chuan ngay dan nein ida ati kan ataksa thirling nei aom veem ti fin fiangayin asia. Lila chuan zana ida than chu ahai. Arin lok ang ngayin ida puma chuan thirling nei chu amu ngay mai. Apo chuarual chuan junglama thoma sia. Junglama chuan adak chow. Chuta mitiruang puana tuam tam tak avu. Lavin than kuratang chuan atlan chuak. Atuka an koho du chuan mai kachangin nizana ida than haya niya. Ahai du hi he kwami inni chuan ronin puang ro tiin aron aw. Lila chuan anule midang pahni tina chu achan kria chuang ngay tumin bimo tina vakalin thalak aen. Tuti nena chuan tunge nur chu tiin azot. Tuti chuan nur chu mithalo takani tiin asil. Lila chuan anina chiang taka soitur chuan angen. Tuti chuan kan thian zahova kan pasalte kan then na chan po nur wang hi ani tiin asoi. Asoi zo rual chuan thoma rezui ngal. Chuminu chuan ataksa chu inhain athi nuai mai. Lila chuan lau chung chungin abuai pui. Tuti chu lau lutin. Lila engtil nge tiin aron zot. Lila chuan maktitak hian tuti chu aen reng. Tuti emo alo di ka. Tuti tak nilovin. Tuti anga haloin larso kalone. Lila chuan til omdante chu asil. Tuti chuan rang taka in chu chuasen ngal turin ati. Arif chuan lila kum nuaya. Bongtu choa leber kai nuay amu. Nizana ida than hai tu chu lila ngay hi ani aring. Lila alo lut. Arif chuan nizana ida than hai tu ka nang hi ini chiang mai. Ho tu tenhena vain puang ro ati. Lila chuan kanu ida le anate tina chung changa hian tilin thup aom tiin an taksa thirling daya mutu chu asil. Tiin nur hian an pathum hian an chia alo niin asoibok. An thusoi chu teri chuan lo fiayin midang hiltum chuan atan chenghal. Lila chuan tungei ni tiin dingtur chuan ati. Ma se teri chu atan chezui da thau ane. Teri chuan ami mu apiang tenhena chuan ida ye siti le ana dekha nurin an chia alo avanga thi an ni tiin asoi.
midang te po chuan teri thu sei chu midang la hravelo te hne na chuan an soi dar ve zel bok rika hne na ida city le ana te an pasal an then na chan le an thi chan chu nurin an sia alo hlom wang ani tia a soi chuan rika ero chuan ka pasal chunga hian chu tiang thil chu khengta sela ka pasal ka mo puang meichia ero ka pu lowang tin a soi rika in chu tiang thu a soi na chan chu a nge yang ti alang chiang hle lila chu teri hne na vakalin engma thu chiang helova irin thu mai mi zong hne na I the dar chiam mai hi a thalo tak zet tin a haw Rajat po chuan lila chu thil engemaw riati nei chuan kan hne na ron soi mai ro midang bula soito suang che tin angen lila in chunga halu chuan teri chu mel chatak le rabom zet hian amu teri chu lo tong chuakin an pasal te nena anin khen awanga that an ni thu aron soi chuak nur tharau hi teri ko chunga alu dane an khuwa tanga no chua ani dan soi chungin lila oma chuan aron man lila boin teri chu chuat la ya chuan anam thu ve bo chumi nu chuan teri po pa ngai takin a om le lila amud lai chuan anu thi da nang maya thi ve tur chuan a in ngai thana an phum don lai chuan alo har chuak thalak chu la chuakin a non sek kilom dan chu a rethiam tan war to Rajat po chuan lila hne na nura thi to thu le nur hian fanu nein a fanu chu lila rual ani arin thu a hril ma se a na chin ero a hiat lo thu a sei bok kan riat tur chu nur thi na chung changa a fanu in phuba ala tura ngai ani lila chu teri hne na vakalin pindana puanwarin sin na mu teria nga yin tual thattu hi tunge ani engkim ka hrevetto a fin fian po ka nei ati chuta puanwar sina thu chu loin herin teri emo tia abiak chu mithi ta tharau jok alo ni midang dang tharau te ba ka tuti tharau ngei po a model mak po ati hle rang tak chuan tuti te in lampanin akal ngal inna chen chuan tuti chu anu thi danang chia thi in avamu tuti ruanga silfai lai chuan amita thirling nei amo po chu atum chuan tuti chu alo thu chuak lila po anung tol dor mai tuti chuan aka lo angin aka chunga thirling nei chu po chu atumin abei chutia aboi mek lai chuan nung lama tangin ana tharau chuan bencheng lo turin ati lila po hlawin lelam sira a inson a na apianga chuan mithi ta tharau chuan an lo din chil ve zel bok Rajat le midang te chuan lila ragri chu fiain kongkhar bulatang chuan an ngai tha tharau ho chuan lila chu thatumin a ngonga thirling nein an vet lila na tia hau thom chu pona te po chuan mak an ti hle Rajat chuan kongkhar honsak turin angen ma se a in hontak mai lo ba chuan Rajat te chuan kongkhar chu ti chiain an lut lila chu chuat laya ni khorelova muin an mu alo har nu chuan Rajat chuan tun ma tang tuin mithi ruang itifai to thina enge an thi chan engma ifengai lo ame tin azot lila chu in sum zo lovin tual that tu chu tu dang ni lovin rika hi ani tin akok chuta rika chu lila bula chuan kal hnain abeng bula chuan an thora an seng ani kha ma se ichunga ero ka thentir velovang tin chulai mun chu a chua san zui bo rika in chulai mun a chua san rual chuan mi then khatte chu an lu ron na zu in an tluhlom chu vele mi puite chuan rika thil ti nge ani ti an thiat chuan rika tina chuan vakalin inatang chuan an nuk chuak tual thattu tin an soisa thirling nei pala in zama te chuan an norbet bok rika chuan anu an soisa khlum dan chu ngai tuin aron dim chuak aron hauzui ta chiam bok siti ida ana terile titu te chau ni lovin nangni po tual thattu inni misual inni tin aron aw chu vele mi puite chuan rika chu an soisak chhunzom ngal
Lila nena anu chu Halloween larin rika an soi sak mek chu dang turin ati. Lila puin dutok turin angyen hlom. An dutok may lo avang chuan rika chan nan chuan avabo. An pati chuan an soi sak chunzom zel. Chuta arif chuan dutok ru tiin anaute chu chan tumin akal. Ma se mi puite chuan arif lua chuan an ron vua. Arif po ni korhelovin aom zui. Chu minu chuan mi puite chu an kalson ve chau ani. Ma se regale arif eroin nun na an chan patung. Lila chuan awunaw ba arif chu pomin ril runatakin atap zoi zoi mai. Heta hian movie chu atop zui ta ani.